thu Lawrkhawm chung kuate chibai karon buk le veka cheu ripui leng laka lo himzel turin du sakna ka hlan chewa tuntuma hian Mizo tawnhriat ngai nom tak kan ngai thlale don ani Shillong hotel pakhata kan thil thilmak aizol tlak lam veng pakhata om kania kumriat mi vel lek kani atang to in ka beng ding lam hi a kherna sa em thina ENT doctor sang po kan pan na samal mal thin hle ma se reilote a hanzia dewa angai ang bokin ana hi aron chuak le mai thina skula te hian ka uniform kamis ngong hu zui khop hian aron luang thina ka zakin hre ompo ka ti hle thin in enkol na sang manga kanin enkol nu in kumsang ni som pali march thlatir lam khan Nigrims hospital Shillong lama in enkol tir turin kan kalveta roya heta kan kalna hian kan nupui le ka fanu kumsari mi baka kan fanu minlo enkol pui turin kan nupui naw nula nurse zero zo hlim hian min zui telve boka Shillong kan thlen thak chuan Mizoram house lam kan pan ngala ma se thil kan lo ngai tu akim lo dewa room reservation kan lo ti lok lo wangin le room zong alo full vek ri awangin house a chuan kan tan lu thei ani talova room all a om vele lu thei turin reservation te kan ti fela ti chuan hotel dang zong turin kan chuak le ta ni hotel sang kan bia kwal nu in Mizoram house bul hnai te a om hotel pakhata chuan kan du anga zaw room ruak an lo nei hlau maya chu hotel a chuan ani thilmak le rap om tak chu kan ton tak ni Shillong kal thin le Shillong a om thin chuan an hrenghal mai dona chu wangin mi poi soipal theina ani awangin a hotel ming chu kan soilang lo mayang kan lu zan chuan motor kan chuang chaw deuh bok nen engma tong lovin tui takin kan mu hila atuk zing kan tho chu hotel kota kan motor da chuan secret vel kavala chuaka midang thlengan om velo te ka thli thlai kol mai maya ma se karin lo deuh main tu ma mi khwal thleng ve dang om reng ka mu hau lo mai kan zin hun lai hi Mizoram atanga Shillong a le khazir tum ten admission anti hun lai ani awangin khwal zin an thanem ema house room in dai lo na ana satte lul nen hetiang hotel nuam ve pangai taka tu ma thleng ve dang an om mi lo chu mak ka tiru khop mai enge a chan ni ang ti in karil ru ka comment mela chutia ngoi renga kalodin reng lai chuan hotel a thok vai pakhat hi halo chuak hlola keima lam churon pan hnain kapu Mizoram atangin mo in local ti in min ron zota ke chuan oni e Mizo tong i thiam ani mo kalotia Mizoram a kum nga lai a om ve to thu te min hrila engwanga mi khwal dang nei mi lo nge an ni ka zota ani chuan an thol lai takani thu in min chang ve mai bok ti chuan breakfast te kan eizo nu chuan kan in entir na tur Nigrims hospital lampan chuan kan in khal chuak ta nile nga thil engemo kan ti kwal nu chuan tlaidar nga vela hotel chu kan thleng le ta ni zanriate kan eifel nu chuan an hotel staff pathum rol thar lanau pangvete te chu karuma chuan an lo daka lo len lu an chak thu le rem kan ti le ti lo te min zota keini chuan rem kan ti thu in kan lo changa ti chuan an ron thulut ve ta ani kan ti luama zandar kuwa arik chuan kan kal to ange mu hadam to ro ti in an chuaka chutia an chuan nu po chuan lamu mai lovin laptop a movie te kan la en le ria kan mut me chuan zandar som pahni don ani to ang kan omna room hi first floor ania hotel staff ho hi ground floor a an riak thung kan room chung lama room dang zong hi chu aruak veka tu ma mi khwal thleng ve dang an om mi alo ti chuan kan hanmu jinglam dar ni le achan ve la thom ring deuh hian min ti har hlol maya eng thom nge ti in kan nu nen chuan kan han ngai chang deuh wanga minute nga nu vela chuan aron rile ta thut thlenge mo khume mo in nukri ani tlat ma se enga tinge kan chunglam ruma tu ma mi khwal thleng an om si lova chu achapa hotel compound main gate po dar ku vel khan staff night duty ten an kal dai to
zanlaya mi khual ron lut thar an om ani ang ti donila gate in hongri emo thom dang eng ma hriat tur a awm bawk si lo mak ti ruk na riau kan neya chutia mu hi le mai theilowa kan men reng lai chuan kan room chunga bok chuan hmeichhe phei khawk ke artui sang bun chunga kal ri kau hi kan hrele a eng po ni se kan mut tui lai takin ron lut thar an om ani don hi kan ti taringot ani atuk jing kan tho chuan hotel staff pakhat hne na nizan lama mi khual lo lut thar an om le om lo chu ka zota ma se tuma mi khual lo lut thar an om lo thu in min changa ani le tukin jing dar ni le chan ve vel khan in khumemo thu thleng emo in hnuk riem ti in ka zot le khera an va in nizan dar som le achan ve vel kha chuan an mut vek to thu min hril le boxi kan nu nen chuan makti ruk na riau kan nei tran tlat mai ril run nuam zan lo chuan tuk thuan te kan ei hnu in damdo in lambok chu kan pan le ta ani chumini a kan ti fel thei ang chin kan ti fel hnu chuan kan fanu le kan nau nula chu police bazar lama kan len khothon pui vel mai maya tlai lama chuan hotel panin kan in khal hole ta ani kan fanu le kan nula chuan an hlawang ti kan hlo wangin kan thil hriat chu engma an hriata phei chuan kan soi ri du lo hrim hrim kan nu chuan zan han ri le po achak to lo thu chu arukin min hril sap sapa kei chuan engma hlo tura om lo thu in ka chang mai boka zan ria te kan ei zo le hnu chuan kan nau te nen in fiamin khuma chuan kan in buan vela chutia kan rik chu lai chuan ui hi a rualin pona an bau ta chiam chiam mai enge an bau chu tia pon ka wa chua chuan engma ka wa mu chuang lo ka phone light chuan a thim chin te chu ka en kuala engma phei chu mu tura om lo chutia engma mu tur a om tak lowa chuan in chung lama lu tumin ka in her chi a chu kamit sir hian mu a nei tatlat mai kan car front seat passenger side a chuan mi tu emo hi ka va mu tatlat mai ani chu ka car kha ka lok thlap sia tunge molut ru thei chu le tia va en chian tuma ka va kal hnai chuan mei chia samsei deuh tak mai dang em mai hi alo thukun reng mai chu ni in ka phuna salu tuk chu ka rak deuh thota ka hnung tol ngal dor bok ka thom hria kan nu te an lo chu chuan ka han en le a mu tu reng reng alo om to hau lo kan nu chuan enge ni tin min ron zota engma ani lo thu le thil ka mu sual mai mai ani thu in ka chang maya room chunga chuan kan lut le ta ni ngai that lo na lian deuh ka neya staff ho room a chuan zukalin thil om zia te chu ka zota ni hni le zan hni kan om na tur ani to a chuti chung zong chuan engwanga tu ma mi khual ron lut thar om mi lo nge an ni te ka zota an ni la chuan engma an hriat lo thu in min changa ma se an hmela chuan ze bruk nei an ang ka ti tlatani ti chuan kan room lama ka let chhole a enge mo kan ti hnu chuan kan in bol faya mut zai kan rel le ta kan hotel room a khum om dan hi han soi lokila master bed pakhat a oma chuta chuan kan nu le kan nau te nen kan pathumin kan mu a veilam sira single bed a om boka chuta chuan kan nau nula chu amu thung room lai taka hian dawhkan a oma a bulah sofa single seat pahnih le 3 seater pakhat a awm bawk mut muna chuan ka ril ru ka kawm melh mela ka kar chhunga ka thil hmuh te chu ka ngai tua ka hmuh sual ani lo ti ka chiang ro pui si eng tianga khatia ka hmuh tura ron om ngot nge ni ang tunge ani ti vel te ka ngai tua lai chuan ka lo mu hil ve ta ka lo mu hil tui viau waniang thok le khata kan nula chu aron tre tawak mai kan vai chuan kan thong ngal veka enga tinge tia kan zo chuan amut tui lai takin tu emo meiche pakhatin atu khuma tanga aron tun tho lop thua soi tamai a mel po a mu chian thu le a mai chu adang vek ni in a soya khatia a tre tak waka khan bedroom chunga alu thu a soya kan nula chuan a hlau em maya a tak sapum chuan a khur ngal zoi boka bedroom light chu on ngalin a chung te chu ka en kual ngal wata ma se tu ma mu tur an om hau lo
chumi hnu chuan ke ni puitling pathum chu mu hil zui to lovin khowar hun ngakin kan meng talo lo ani atuk jing khuwa alo war chuan tuk thuan te kan eya kan nu le anaw nula chu Mizoram house lama chhovin lo hna room kan mamo thu le vuin la la a kan mamo thu chu an han hrila kan thil ton zong zong te po an hril vek boka lo le staff te chuan an lo khongai hle maya a thei dan in room chu an lo ngai tu ngal chuk chuka ti chuan chu mini la chuan house a kan lut ta ani hetia house kan lu nu po hian kan naw chuan a thil ton chu ala hlau hle maya zana po amu hil thangam me ulo amu manglam thlengin a meiche mu khan aron ti buai chhun zom fo maya amu hil lai te hial a tre chuak le chiam mai thin ni khat chu pa ka leng thoveng turin kan chuak dona meiche ho chu dar thlalang ma a anin chei mal mala chutia anin chei lai chu thla ka lak saka an thla ka lak saka chuan meiche mel dang vek hi an sira aloding vereng mai ani he ka thalak an han mu ve chi a phei chuan an hlau ati zual hle maya an ma ni chawa bathroom lu po an ngam meu to lo ti chuan Shillonga chuan kar ni kan chama thakhat nuwa kan le turin doctor chuan min ti a aizo lampanin kanin khal hole ta ni naupang kan hruai te lawangin silchara ri a chho kan tuma silchar Mizoram house kan thlen chuan room te la in kan ha chol le ri a zan kan han mutran deuh chau ti chuan kan naw nula chu aron trele ta chia mai thil omzia kan han zo chuan Shillonga meiche thla hranga mu bok khan a tho silen chunga tangin alo bi le reng thu a soi le tamai kan zawai chuan tong trai rual na te kan neya heta chin hi chu engma soi tu le mu tur om lovin are hlen ta ani atuk zinga chuan aizo lampanin kan chuak ngala tluang takin aizol po kan thleng ta a thakhat nuwa Shillong kan kal le point engma tong to lovin kan ti tur te po tluang takin pathian zara kan ti thei ta ani Jowai bulah thilmak kum sang ni paruk nge sang ni pasari ka hre chiang talo tum khat chu Shillong lama ka zina sumo in ka kala hemi tum hian ka chuan na sumo hian passenger anga vak lova mi pali kan ni a second driver a hruai tel bok keiti lo chu vai vek an ni a driver chau chuan Mizo tong a thiama keila in an tong ka thiam bok si lova ka tong tlem khop mai kan tlan tluang hle a thok le khata motor chu ading thuta ka har chiang nge mai ka muthil deuh renga wangin da reng zat nge po ka hre mai lo Mizowin Jowai kan ti mai Jowai thlen ma deuh chuan konga kan ding tarenga driver chu arak chel chula ka hmalam kan hoi chuak chu mihring ang tak ni chi a si lo ramsa ti don chuan mihring ang deuh ma jok si hian kong alo kana mihring kalang hian kun deuh du in akala akal ti ila azuang anima zokin ka hria vai ho chu an rak na sangang mai motor atang chuan ka chuk wata kong thlang lam akal liam na chu ka wa thlir vela motor engin a chhun chin bak chu ka hmu hlei theilova akal na chin po ka hre zui chuang lo motora ka valet le chuan driver chuan pu enge lo ti a engmani lo ramsa mai mai ni kha ka ti a driver chuan a tlan nga mem ka pu a ti le a tlan nga me engtin ma min ti thei hlei nem ka ti a kan tlan le ta ani huai sen min ti khopin ka hria tun lai angin phone tha te ala om ve silova a thla lak te po a chak om hle bokani ramsa nge ani mihring po ka hmu chiang man lo a ang ka ti deuh ber chu tlem lai dewa Mizorama po ron lar tak chupa kupra an ti thalak nen po khan a in ang devin ka hria